Dampa bial by election nei zawh a ni a, chutah chuanin mnf lampangin hnehna an chang a, kan hre theuh tawh a, amaherawhchu a hnehna chang lampang te ai mah a mipuiina an ngaihven zawk chu Vanlalsailoa hi a ni awm e. Ani hi zpm party aiawh in candidate a ni a, a vawi hnih dinna a ni. Kan chak loh avanga tute emaw mawhpuh kual tur ka zawng lova a chhan bul ber chu keimah ka ni tih ka pawm thlap tiin thusawi a nei ni. Vanlalsailoh hian a tha khawp mai tiraw ti lai mi hi. Engpawh ni se Vanlalsailova hi zaithiam lar a ni a, kan hre vek tiraw tichuanin thusawi rawngbawlna lamah kal chhovin a hnuah politics a rawn zuang lut leh a, tam tak chuanin ah hetiang te chuanin a thusawi pawh ah a tla na tawh dawn a mawni le tih te pawh an awm a, marawh chu kha kha chu huang danga kan dah thiam te pawh a pawimawh viauin ka ring a ni. Engpawh ni se Vanlalsai lo a a rawn tling zo ta lo va, a vawi hnih dinna ah pawh la tla a ni a, ka hmuh dan leh ka ngaih dan ka rawn sawi dawn a ni. Hemi video hian amaherawh chu chumi hma chuanin Zpm lampang chho inkhawmnaah hianin thusawi a nia chumi chu han thlir phawt ta ila. Pu Chairman leh vawiina kan lungrualpui zawng zawng te in zavai Lal Isua hmingin chibai tha ber ka buk chu a ni. Hmasain vawiinah hian hlawhtlinna kan chan avanga lawmna thu sawi turin thla hmasa lamah te kha chuan kan in dream kan suang tawh a ni a, amaherawh chu kan vanduaina avanga thupha chawina te lawm thu tel tho si sawi ngaihna te hmun laklawh si huphurh awm si amaherawh chu chona sang si karah ka ding a, chuvang chuan Ka rilru chhungril awm dan tur pawh hi min hriatthiam ka ring a, amaherawh chu heng zawng zawng zingah hian ka rilrua lang ber chu politics a kan hlawhchhamna, kan vanduai phawtna te hian Pathian hmel a ti bal tur a ni lo tih hi ka rilrua a awm a. Eng dinhmunah pawh ding ila Pathian ina lantir a duh chu Pathian mi kan ni tih hi khawvel hmuh tir a tum a ni. Chu chu eng dinhmunah pawh ding ila Pathian mi kan lo ni tih hi khawvel hian hmu sela zak sela. Lal Isua Kraws a Khenbea awm khan Setanan a hneh ta maw in tiin a nuih sawh zia te pawh kan hria a. Ni thum chhung phum bo a awm lai khan ani chu miti khua a kal a, tih laia Setanan hnehna chang a maw a ti a, a rawn thawh leh nain a tih mualpho zia leh lei leh vana thuneihna zawng zawng laksak a nih zia kha kan thinlungah awm sela. Chuvang chuan he. Keini pawh Setanan min tlawm emaw, mualpho taka awm emaw ka hneh e, he thil hmang hian ka rap bet e tia inchhuang taka awma a inngaih lai hian Pathian mi kan nihna leh Setanan kan thinlunga thuneihna hi Pathian hnenah kan lo pe tho tih min hriatpui theih tur khawpa Krista kan hnaih hi a tul tak meuh a ni. A hmasa berin candidate dinhmun hlu tak min petu Pathian leh kan hotute chungah lawmthu ka sawi a. Tin, hei headquarters lam atanga support ka dawn hi a ropui a. Tin, campaign committee kan din leh a. Anni in theih tawpin strategy an duang a, chakpui ngei ngei min tuma duang an ni tih hi ka pawm a. Amah erawh chu kan chak lo a, chulaiah erawh chuan a kaikuang tih bawr vel han chhui a, han inkawh tawn kual a, han tih viau a ngai pawhin ka hre lo a. A pawimawh chu tuna ka tlakna kan vanduaina hmang hian he kan vanduaina hi darthlalangah kan party in hmang mai ila, chuti hmang chuan strategy thar kan play a ngai a ni tih kan duang thiam mai turah pawh ngai ang. Pathian hian tum hnih kan party tan hian min hmanna chin hi a awm ve niin ka hria a, a tum khatna chu sawr. Tuna a thusawi atang khanin strategy thar a rawn ti a, tih dan thar eng nge niang? Election a tling tur chuanin kan tih dan phung te kan thlak a ngai a ni tih ang zawng deuh khan a rawn puam a, erawh chu hei ka ngaihdan a ni chiah lem lo va, kinah video hi rei lem lo va, tawp lampangah hianin Vanlalsai lo a tlak chhan nia ka rin. Ka rawn sawi dawn a ni aw. Kar kan siam theihna tura a thli tleh tirtu te zinga hmanrua pakhatah mi tam tak hmanrua a hman zinga pakhatah khan zpm General Election 23 ah khan min rawn hmang ve a. Tichuan kan theih tawpin zei leh zei lovin kan campaign ve a. Kan rin loh deuhin ni em em maiin mla 27 neiin kan tling ta a, tichuan a tla zingah ka tel hlauh a, tichuan tunah hian by election a lo awm leh a, bialin vanduaina kan tawh a leiah ka han ding leh a, beiseina sang tak neiin kan vote tlinna tur atana kan lo in beisei pawh a sang. Amaherawh chu a lehling a vut tui thlawr bel an tih ang maiin min lehthal hlauh mai a. Helaiah hian a tuartu mah ni mah ila, a tuartu ber mah ni mah ila, he keimah chunga thil thleng hmang hian kan party hi Pathianin darthlalang a in ennawn leh turin min ti ni te pawh a hriatna ka nei a. Kum thum hun kan la nei a, kum hnih chauh kan la hmang a. Chuvang chuanin kan hnung tawlhna emaw, mipui ngaihzawn kan hlawh tawk tawh lohna ni awm anga lang te emaw, mipuiah enge zpm a rinna tlakchhiat chhan tih te thlengin leh thil hrang hrang keimahni ngei pawhin Kan inzawh kan inzawh hi kan hmuh chhuah theih nan he kan vanduaina hi Lalpan malsawm hlauh rawh se. Kan party tan malsawmna chang se tih hi ka duhthusam a ni. Tha hian inngai ngawih ngawih lo phawt mai ila, Pathianin zirtir min tum hmangin kan in hmuchhuak peih a ni a, chapo lova kan inphah hniam ngam a nih chuan Pathiani hian chance min pe em em ang tih hi ka pawm tlat a ni. Eng. Chapo lova tih tawngkam a rawn hmang a, hei Sailo hi mi tam tak hianin a chapo tih ang zawng deuh a sawi lo awm nge mawni hmannia Pu Hriata leh Pu Vanlalpianga te inkawmna ti mai teh ang aw hemi chungchang an titi dunna ka en a Pu Piangte khanin Sailo chu chapo em em ti tlat hetia ah i hria maw te kha tiin ka hria teng te kha ania Vanel Sailo hi mi thenkhat mi zawng zawng chu ka ti thei hauh lo va marawh chu mi thenkhat hianin chapo an lo ti deuh nge mawni tih te pawh rilru a awm a engpawh ni se tuna a thusawi tak thenkhat atanga lo langah chuanin ih tuna kan tlak chhanah hianin eng nge nia Pathian hianin Min zirtir duh nei ni tin keimahni te pawh kan in en let a ngai ni tih ang zawng khan a sawi a, mipuiin a min ngaihzawn tawh loh deuhna te awm em kan in enfiah ngai a ni tih ang zawng khan a sawi a, ah keimah ina ka lo dawn sawn danah chuan khiti lai word vela khi midang va puh a tum e tum lo e ka ti hauh lo a ih Sailoa intention kan hre lova enge a rilruah khian awm kan hre lova amaherawh chu a lo dawngsawng tu hi kan pawimawh a thu a sawi a tunah a thusawi ngaithla tu ka nia ka lo dawnsawn danah chuan tuna ka tlak chhanah hianin ih party hianin mipui ngaihzawn kan hlawh tawh vak lo ni lo maw chu chu kan in enfiah ngaihna te pawh awm ang a tih khan a sawi a a tlak chhanah hianin nia a tir bera ka rawn sawi kha a la sawi thlen tho chu ka ring a. Tumah mawhpuh tum loh thu te. Amaherawh chu a thusawi a thu hma lampang han ngaihthlak hi chuanin a tlak chhanah hianin zpm tuna kan mla te kan ministers te hi ngaihzawn tawk tawh lohna an nei ni lo maw tih kha a rawn sawi dan hawi zawng deuh chu niin ka hria a ni. Pawh ni sela a tawp ber atan chuan kan vanduai chhanah hian tumah ka mawhpuh lo va, keimah hi ka inmawhpuh ber a, ka thiam lo a ni tih hi party in min pawmpui a min ngaidam tel nghal turin ka ngen chu a ni. A chhan chu. Silai kah zir hmaa ral do tura intir ang deuh ka nia. Silai kah pawh thiam hma Police emaw Army lak tirh. Sam meh kawlh tan tirh chauh. Silai ṭhiahsawm leh dar a han dah a han kah tak ngial pawh la zirtir hman lo. Zing kaihthawh a discipline a attention tih vela bul ṭan han tlan tir ṭan tirh chung khan kei hian Silai ka pu a ni a. Nangni pawn silai hi in vawikhat kahna ah chuan in dar a nghing lawih anga a bel kang fo anga nangmahni zawk in thal tawp thei a ni. Kah fuh chu khawi lam mahni a thal tawp thei a ni. Keipawh chutiang chuan ka ram in min mamawhna avang leh ram hi chhan a ngaih em avangin Thiam lo tak chung leh training la hman lo leh zei lo tak chungin he party kal tlang tlang hian ram chhana dai theu turin ka neih chhun chhun te ka rawn chet chhuah pui ve a. Tichuanin candidate niin kah thluk ve ngei tumin kan hmet a, amaherawh chu a nghawr a na hle a keimah zawk ka thal ta a ni. Chuvang chuanin ka la inzir tawk lo hle mai. Amaherawh chu Abraham Lincoln-a khan President ni turin tum 22 hlawhchhamna kawng, tlakna kawng leh hnawlna kawng a zawh a. Chutiang zelin kan Chief Minister testimony ngaihnawm tak pawh kan hria. Kan Minister tam tak, tuna mi leh party danga mite vawi thum vawi li hnua hlawhtling te pawh kan hria. Lalpa hnenah kan tawngtai anga Lalpa leh kan party ten rem an ti dawn nge dawn lo tih te pawh hunin a la hrilh ang a, chutih huna he hun thawl kum thum chhung ka. Nga ka ti tawp lo ang kan ti zet nangin amaherawh chu a reaction a nih kha maw tiraw? Tunah hian van nalsai lo hian huhang a nei lo a ni tih chi zia zang chu ni lo huhang a nei nasa a ni. Zaithiam lar Mizoram apianga seilian leh Mizo fate ina an hriat Eng nge niang? An hriat tawh zawng zawng a zinga lar ber pawl a tih loh theih lo anga hun lai na nana kha chuan Sailo tluk hi awm lo vang ti thei tur a ni. Tin, Pathian thu lama an kal a, aah rawngbawlna hrang hrang a nei a tih ang khanin hmun tin rengah Sailo hi hre lo an vang viauin ka ring a ni. Chung avang te pawh chuan a niang a, Sailo hian huhang a nei a ni. Tunah te pawh an sawi a, aah thenkhat chu vawi li vawi ngana a tling te pawh an awm a ni. An ti a, Sailo hi tunah hian a vawi hnih hmachhawnna a ni ta inthlan hi. A vawi khatna pawh ni tho, a inang reng, a vawi hnihna pawh ni tho va, huhang hi a tlak pawh hian a na bik riau mai ni. Chuvang chuanin zep loah chuan Sailo hianin potential chu a nei rengin ka hria a, huhang a nei nasa a, tuna vawi li vawi nga hnua tling te kha an tlak khanin Sailo ang hianin ah sawi zui a hlawh lem lo. Amaherawh chu Sailo chu huhang a ngah em avang hianin sawi zui a hlawh deuh niin ka hria a ni. Ka nei a, training ka lo lak ve na hi engtiang taka hman tlak nge a nih dawn tih erawh chu min lo en turin ka ngen cheu a. Eng pawh ni se Pathianin hun tha min pek hi a hlu thei leh infawmkhawm tha thei ang bera hman ka tum a. Pathian thu ah leh kan ram kaihhruaina kawnga a thei anga hlawka hmang turin he kum thum chhung awm hi chawl lovin training lak nan ka hmang dawn a ni. Ka duh ber erawh chu kan party policy number one a ram rorelna Pathian Lalram a din theihna tur atana ziaktu party kan nih hi A taka chantir turin party mipui zawng zawng te ka ngen cheu a. Chutiang chiahin party dang zawng zawng te pawhin Pathian hminga party kan din leh kan party din chhana Pathian tel lova ding ngam lo party kan nih theuhna angin ram siam tha a he ram hi Lal Isua Krista rorelpui sorkar ram a lo nih theih nan kan zavaiin ṭan i la tlang ang u. Umm khati zawng kha thusawi chu nia minute sawm bawr vela khung theiin ka hria minute sawm a tling tep a, engpawh ni se ka rawn sawi tum tak pakhat point te chu a thusawi tang khan a lang chiangin ka hria. Election an ni dawn a, by election a ni dawn a, TV interview te an face a, Zonet te pawn an kawm a ni. Khatah kha chuan ni e, candidate lai an ni a, kei chu ka tling tawk lo a ni, ka tha tawk lo a ni tih thu kha awm lo va. Khatah kha chuanin ah eng chen nge ka sitting room ah hian ka lo inzir tiin ah legislature legislature nih hi ka hreh lo a ni ti ve. pap pap mai a, amaherawhchu a tih pap pap phenah khanin interview te kan ngaithla a tin an thusawi hrang hrang te kan enkual hianin Sailo hi chu fit tawk lo deuh em aw hi chu ka lo ti a ni. Tichuanin chumi lai takah chu tunah chuan election te an zo ta a, result puan a lo ni ta a, chutah tak chuanin ka rin kha a lo dik em aw ka ti ta a ni. Vanlil Sailo thusawi tawp lamah khanin amah a insit thu a rawn ri ta a ni. Tling tawk a intih loh thu te, tha tawk a intih loh thu te kha a rawn cham ta a maw. Chuvang chuanin kei ka hmuh danah khanin Sailo kha a tling tawk chiah lo deuh a hriatna ka nei a. Chu chu amah pawhin a lo nem nghet ve chiah lai hi a tha hlein ka hria. Umm Sailo tlin loh chhan hrang hrang nia ka hriat te kan sawi nge. Pakhatnaah chuanin politics ah lut tawh anih chuan rawngbawlna kha a pawimawh lo ve tihna ni lovin rawngbawlna ai mah khanin ih eng nge niang hei politics te pawh hi rawngbawlna vek tho ania kan hmu khawvel mai mai a maw dik tak chuan hetiang te hi sawi fe tham a awm a ni kum 30 chuang min lo hruai tawh tu te khanin eng image nge politics tih kan sawi rik a min hnutchhiah tih hi pawimawh hle politics kan tih chuan eirukna hlemhletna ah duhamna corruption te kan ti thin a ni tiraw. Ah khatiang kha a ni a khami image maw khami politics kan sawi rual a khami mitthla lo lang thin a hi pawi ka ti a politics hi fair takin Pathian nen maw Kristian ram kan nia Pathian nen hian a kalpui theiin ka hria chu chu image te pawh hi thlak a hun tawh viauin ka hria a engpawh ni se Ka rawn sawi tum tak zawkah chuan Vanlal Sailo hi rawngbawltu ni kan hre theuh a, zaithiam a nia rawngbawltu ni. Marawh chu politics ah zuang lut ve tawh a, inthlanpuiah a ding a, a tla a. Khatah khanin rawngbawlna lampangah khan a kalna zawk deuh mah mai maw chu tih thei a ni. Zonetina an interview naah khan en let leh ta ila, sawi let leh ta ila, bialah A kal nasa lo, tin party office ah pawh a leng lut tam lo tih em khami eng nge niang entir ka sawi ang, a leng lut tam lo em ni tih chungchang an zawhna te khanin an chhang tho nangin tlem a han chhan pial deuh hlek kha a awm a ti mai teh ang, a han insawifiahna ang deuh type a kha maw? Chuvang chuanin a leng lut tam vak lo emawni chu aw, tin a eng nge niang a in candidate na bial ngei pawh hi ah. Va um zui reng thu chu awm lo a, bialtu mla te an nei ve tawh a, amaherawh chu hetah anmahni unit block lampang te an party mi leh sa te va luh chhuah kawngah te khanin eh va kan kual leh maw va tlawh chhuah leh kawngah khanin hma a la tawk chiah lo em ni aw chu a tih theih a, amah pawh hianin. Sawi leh sawi hnu interview hmachhawnna pawh khanin tlem a han insawifiah deuh pahna kha chu a nei ngei a, chuvang chuanin eh hetah hi chuanin tlemin a bawh zui tha tawk lo deuh em aw chu a tih theih a ni. Maw? Marawh chu rin loh karin vanduai thil thuin ah Dampa bialtu mla boral thut mai a, vanduai thlak takin a tum ai hmain inthlan a lo awm leh si a, chutah chuanin amah hi A in settle fel hman lo niin ka hria, a lo in ral ring hman lo niin ka hria a ni. Taima takin e, politics ah ka zawng lut tawh si a, theihtawp kan chhuang e, election leh te pawh la awm dawn alawm tih ang khan maw? Khatiang khan han ti se, han bei chang chang seng chuanin tunai chuan a thlen san deuh chu ka ring a ni. Chu chu pakhatna duh aiin party office a len luh kha chu ah len luh leh len luh loh kha chu ka sawi tur a ni miah lo a, amaherawh chu a inhnim phum lutuk lo deuh zui em aw chu tih theih ni chhan chu election turin candidate turin an rawn beisei a maw a hnar leh chhuang si lo a ding leh tho bawk si a tunah pawh zawhna an zawt a e Pathian in rem a tih chuan ka ding leh ang tih ang zawng khanin chhana a nei reng tho si a nih chuanin tun ai hian rawngbawlna hi tlemin han program han la tlem deuh se politics a inhnim phum ta sa sa a nih chuan politics hi thil tenawm thil bawlhhlawh a ni hauh lo a chuvang chuan full swing in kal se ka duhpui viau a ni tichuan pahnihna ka sawi tum tak a rawn sawi ka tih kha ka rawn sawi tum a ni ta a ni. Sailova hi nia legislator nih kha chu lo huphurh viau lo pawh a ni thei a, a huphurh lo a, a in candidate a chiang reng tawh a, amaherawh chu aaa tawngkam a thiam a ti mai teh ang speaker te an ni a, tawngkam an thiam dawn lutuk amaherawh chu hei politics ah chuan tawngkam thiam ringawt pawh hi lo ni ber chuang lo tih te pawh a lang chho chiangin ka hria a, chutah chuanin inzirna intahhriamna kawngah khanin tlemin tuna a sawi ang tak khan a la patuai deuh umm. Politics ah chuan tawngkam pakhat chhe sual pawh a pawi. Pulpit tlangah chuan min min ngaithla vek, min an ngawi vek tin Pathian thusawi an ni a, politics a ni lem lo va, eng emaw Bible chang tawngkam khat eng nge niang thumal pakhat pawh lo chhe dik lo deuh pawh a ni ta se la, khatah khan mipuiin an rawn care em em lo a ni. Maw amaherawh chu politics a nih tawh chuanin tawngkam thumal khat lek pawh hi fimkhur a ngai em em a, ka sawi fo thin a ka sawi nawn leh ang, politics ah chuan word. twist te hi an thiam a ni aw. Sawi tum ni miah lo amaherawh chu ngaihthlak a kawh tum ni ve tho si anga khatianga han inbeih thiam a te kha a awm a nih chu maw ih word twist te pawh tam em em ka tih na a ni. Chutiang te a nih laiah chuan hei legislature han tih te kei chuan ka kher em em lo a nih chu maherawh chu khatiang te te ah te khanin inzirna tur inchhiarna tur chu a la ngah hle in ka hre bawk a ni. Chu chu Sailova tlin loh chhan pahniha ka ngai a ni. A pathumnaah chuan an campaign thusawi te ka lo ngaithla a, tin a candidate ngei Vanlalsailo thusawi ka lo ngaithla a ni, a bik takin Vanlalsailo a kan ti nge. Candidate a ni a, duh ai chuanin a bialte tana hmachhawp chhen fak awm sawi tur kha a nei lutuk lo deuhin ka hria, tawngkam tam zawkah leh sawi rik tam zawkah chuan ruling lai kan ni a tih kha a ni ta a ni. Ni e, ruling lai han tih hi chuanin a huhang hian a ve a, ruling lai ruling bial ni thei reng tan chuanin ruling chu vote awm tak a ni. Tin, zep thu cheng lo, ruling na nana chuanin thil te pawn ti thei deuh angem aw chu ti theihna lai chin a awm a, khati lai zawkah khan a lut thuk deuh mah mah em aw keini chu ruling kan nia ruling kan ni tih kha a ri hnem em mai a, kha ringawt a kha mipui khanin an lo bengkhawn viau lo nge mawni te pawh tih theih ni maw chan chu umm ruling chu ni ngei a sawi sawi pawh ngai lo a kha mi ber zawk a kha an sawi nasa a umm ka sawi tum ka sawi tum zawk takah chuan. A pathumnaah chuan bial chhung mipuite tana a vision, a hmathlir, chu chu ka ti anga chu chu tih ngei ka tum ang, chutiang chu ka ti ang tih ang chi ang kha sawi tur lutuk kha a nei lem lo a, a sawi lo e chu ka ti hauh lo a nia, a sawi ve ngei amaherawh chu duh ai chuan khami lamah khan a kal na lo deuh hlek a, ruling a nihna kha chhuang deuh mah mah zawk em aw, a sawi tam zawk em aw a ti thei a sawi eng nge niang. A point a han lin fak fak tur lai ang chi ang development awm theihna lai tur ang chi te ah technically a chutiang chu ka ti anga ah mla ka lo nih chuan ah chutiang ang chuanin kan bial mipui te tana hmasawnna tur kawngah hianin ṭan ka la ang tih ang a technical taka thil han sawi tur kha a haihchham riau a ruling lai kan ni tih kha a ri hnem viau a a ri ngun viau bawk a tih kha hei talk show te pawh kan lo en a nia aw hetiang te ka han en tak kan. Analyse hnuah chuanin khang kha a sawi tur neih tam zawk chu a niin ka hria a. Engpawh ni sela, Sailo hian potential a nei tha a, huhang a nei na a. Tunah hianin theihtawp sawiin zpm lampang pawn an an campaign pui a, mla te, ministers te pawn an campaign pui a. Chuti chung chuanin a tling zo lo tlat laiah hianin rilru, bial mipuite rilruah chuan tla na vak lo em aw chu a tih theih a ni. Mahse, sawi leh sawi hnu politics ah a inhnim phum tawh a, aah bansan hmak a tum a nih lem loh chuan umm taima taka inzir a, taima taka tuna a dinna bial ngei te pawh han tlawh kual a khatiang a han ti a, aah sitting room a uluk leh zual zawk a a inzir ngaiin ka hria. Tuna a sitting room a a inzirna hi chu tlemin a la bei tham deuhin ka hria, han inzir leh fat fat teh se.